Iflinin Mireya Chanila Zibaile Vek O Thon thu ngai nom tak tak te ngai thaturin lo in buat sei le vekela tin kan thon thu te min lo ngai thlak sak thina wangin kan lom tak set seta chuan thon thu kan ngai thlak ma in like kha thengil lawang u o chiar chanang hana ichuan arai ni ti a hre chuaka a hre chu arwal chuan abial pa chu hril tha in a hria mase abial pa mi ja ero hria thiam hara ati hle a abial pa chuan du tak chanchin lom om tak ani chu mase tuna chuan kanai thei ri lawang che atia hana ichuan chu thu a han hria chuan a thlabar hle maya I thei lawamo chu chu enge umzia ti in abial pa chu han zota ani chuan I hriat angin ka na hi contract mai chawani a kon company la hi mason na le dan thar du mi ani sia kumni chung chu nupui nei lo turin kalau in tiam to sia hetiang din munne na in cho pol lu tu ko om chu ka thei lawang alo ti saka hanai chuan engtia ti tur nge a hri thiam lo hle a abial pa chuan ti dan tur ka hria pasal dang nei mai ro in chen omami hun rei to taka changa du deuh tu che ka hria alom chupa chu nei la kumni hnuwa I chen le mai do na lom atia hanai chuan eng thu loi lo nge I sui chu eng wangin nge kati kherang ti in abial pa chu azota abial pa chuan du tak nangma chawa note en kol tir che a nangma chawa om tir che ka du lo tin midangin ti na sang sanga ante kwal tur che ka du lawani chu wangin kompni chung chu pasal nei chungin min lo ngak mai ro atia hana I chu mi ten andem le mu set na twar tur angai to in aril ro amang ang hle a chu wangin bial pa thu soi chu buaina chin fel dan chap per tur nia arina wangin a pomta a ani chuan a tha alom min kalsan chu o ti in bial pa chu angena ani chuan te ulo mai nangma le no te te ka chan pui don che u alom alo tia an chen omami la chuan hana I chu alo a chil ve em a rei tak chung kalo mangai to che asin atopa kan in lungwal thei chu kalom khop mai ti in hana I chu ashila rei lo te nuwa chuan hana I chu anupui ta na som ta a kanupui ni ta che ti in azota hana I chuan te reng mai chu aya thulom om shil tur che kanai nia ti in chu pa chu ashila no te kan nei don ani a han tia chu pa po chuan pa ani don ti ashia chuan a him hle maya hanai ne na chuan nadang thobil tur ka zunga nga nang le no te te hian in mamo engkim in nei don ani atia chutia apasal chu zan tlenga na thoka chwa lai chuan hanai chuan apasal chu bumin abial panin khan anin mu thina abial pa chu angai thinzia thu ti chu ashila hanai chuan no te anei nu chuan chwa chu ashat na hle maya apasal ne na chuan no te hilo omang che thil engemo ti tur ka nei atia ina chuan om tlem hle maya apasal chuan chaw takana atho zo nu in no te chu a en college trina anupui chuan lam siam le phatsan na te aril ru chuan angai to pha hau lo no te chu duat takin a en kol trin tlai khat chu no te chu pona awa ko thon pui vela restaurant pakhata anupui omlai chu awa muta a athil mu chu oi har sa ati hle a anupui du takin mi padang kut alo wan lai chu awa muwa karin te reng chenen engtin nge tiang hiani om thei ti in arilu chu an hle a anupui aron ho nu chuan in chena du thu chu alo shrila hana I chuan engwanga in thren chu du nge ni a han zota apasal chuan mi padang ne na mu dan chu shilin arin om lo zia te alo shrila hana I chuan a tha alom ishiat vek tak se a chuan kan shil lo long che he no te po hi ifani hleinem no te po hi karwalin ka shwai ve nga lang atia chu thu a han hria chuan apasal chu a chong hle maya enge ka fa ani lo iti om zia chu nia ani tu fa nge ani ti in anzota hanai chuan abial pa fa ani thu chu ashila ti chuan hanai chu abial pa omna lampanin man mo takin akala abial pa bula chuan du tak tuna chuan kanin nei thei to asin ti in apasal nen chuan in chena lekha an ti fil to thu te chu ashila I hun tiam zat po zo trep to thawa ti in han shrila abial pa chuan o zo to e ma se no ti pa ming chu kaping ida si lo chu wangin en kol dan tura ka ngai dan ka thla kani a ham tia hanai chuan inga ti in mak ti takin lo mila
atana engkim ti a huam sak na pa chuan ol sam takin a thau thale ta sia hanai chuan ani kanin kar hi engtin nge ni ta ang engtin nge ni don ti in a bial pa chu han zota a bial pa chuan engpo chu tila idu du tiro ingatan ma ka ngai lo alo ti san mak maya apasal anaute po afa anga mangai tu chuan korda chuan naute chu ai enkol turin adila kord chuan enkol na pum hlum chang turin apa chuan phalsakta a naute chu ama a enkol seilanin mahun eng jok anei theinan engkim ati saka engtiang po in soisel ma se tuna chuan kata ini to ti in dua takin naute chu apoma hana ero athil ti swal te awang chuan a in chhir hle a ma se engthil ma asiam tha thei to silo midang ngai tu ana le ril ru te hi in fiam nan kan man sak mai tur ani lo atok ta ka pasali na chuan room mak tak mai ka mu chuak te tlat mai chefan in nei puya min som tum chuan ka chande chuan min thi khlom hle a van nei min ti tak sedani chu chau chu ala ni lawa chefa chu a mel tha a fingin a hausa em boka ke chuan ka mangai hle a ka swang to phak lau nun nuam tak min nei tir bok a ina chuan min pom luta hei hi in thar tur ani hi du tak ti in kan in nei thuam nen chuan in poma chua in ro pui el tiang le changkang se ta chuan ka in swan lut ve ta a in chung te chu moi ka ti tak set Jeff chuan ompui nula aneya aming chu keti ani keti chu min mel sha tira kum tam tak chung ata na lo tho to thu ti min shila atira chuan keti chu karing hlel dewa a chan chu a mela tha in ambula a chen ring wang te chuan kalo ring hlel ril ru a keti chuan min lo chhona chibai te min lo boka ke chuan keti hi hita a chen ve kher angaim ni ti in Jeff chu zota Jeff chuan an chung kwa chuan kum tam tak chunga atan an tho sak thu min shila masi car accident a an thi thu le thlau thak arem lo thu te chu Jeff chuan min shila ka pasal min chana chuan min khoi hle a iril ru a tha hle mai ti in kawakwa suba ka keti chu kalaka cha em ama ka in angin ke en talo thildanga ka buai ve awang chuan thildang chu ka ngai to man me ulawani maseni khachu thildang lam tak mai ka mu chuak tanol unmaya le khaburem na chhuar phena chuan room ti takte mai pakhat abanga kwa pani om chu ka muta a chu thil chuan min shok chiang hle mai kiti en thlak na tura chu bang pop chu uluk taka siamani ti ka hrethiam ta a mase chu ai mak min ti tir tu chu hei hi ani kiti chuan Jeff ani na chuan Mr. Swanson ni tina local lo turin I intiam kha ati ri chu ka shia a keti ne na chuan kalin Jeff hian a en thla thin chiti isha em ti in ka han zota keti mi te chang chuan mi tui alo luang zoi soya kumrei vak lawa chang kha na ching to a hetia ka ti lo chuan nadang ka mu thei to lawang ti min shelani keti chuan ati a ka thin chu arim tak sedani keti chuan Jeff chu shelo turin min nge na chu na chau chu anei chunani thu asuya chene in tur tak nial po anei lo ti asuya karil ru chu an hle a mase ti dan tur ka sheta a engkim ka siam thave kang ti in keti chu ka nema ka pasal chuan enge thil thleng ti chu a hrethiam che alo in china thu chu ka soi pui ta a korta in muturin ka shila korta chuan zuru machanga keti video alak sak thin te chu ka phaulanga keti alo en thlak thin dan te chu ka soi boka kan in nei dan ambo chhia thu le ati lo tur ramri apel thui zia te chu ka soi langa ni khatlek chungin engkim achan ta a asum le ani na adin punten en Jeff chu changte ma se engma nei anei talo ka pasal ni na changa ka nei poisa te chu keti nen chuan kan in sim ta a keti chuan lom thu suin engkim awangin kalome tuna chuan chin tur in te nein college te ka kalve thei don ta ani atia ka than te chuan ngai to na chiang lawa min ngain ka than te chuan ngai to chiang lawa min ngain ka pasal bula omjok tur chuan min lo du hle a achan chu na tho ngai lo tur ringot po chu an no I hle a engwanga beng chungong mai lo nge kani thu te min zota ma se chung ka chan ho te chu chena tan pon ka du okong to lo ka thlau thlata feka khatiang mi je po ho kha kanuna ka momo lo ka chele thashwat na ka du thlan na te hi khatiang haula ka khan ka shal phal te lo khovela poisa om zong zong nen po hian ka thleng phal te lo mai atop ta